le ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian barnisa lal rama chuan lal fanu mel thatak mai lili chu aoma no pangte ani laya anu in abora santo wangin apa chuan eduatin a chilbur hi ani bermaya lal papa tele miza tak tak papa ten lili inupuya nei tuma anron helve chang te po chuan lal chuan afanu chu alo vengtlat mai thina ni apa in chu tianga aven tlat na chan chu a himna tura du wangani ti lal fanu lili chuan a shethiama ma se alo upat ve deu nu chuan apa in a khwa khirna salatuk chuan a tho ati pik chan to ema kumsom pariat atlin nu phe chuan apa chu akhir zwa sau emoti tur hi anile tanghala lal fapa anni emo eng anga mi ro pui po ni ma sela mi tu man lal fanu lili chu an ri memo nupuya nei tuma an hel reng chu aphal lo bur mai ani apa dana wang chuan lal fanu lili chu amang ang tak zet to a apa ne na chuan kapa tuna chuan kalau puitling ve to boka katana thatu le tu lo chu kathliar sang thiam ve to sin chu wang chuan khongai takin hetiang lu tu khi chuan min khwa khir to lo turin kadu che ni ti en asoita a lal chuan ma se ka fanu iduna te chu ka sia thiam pui tho rual che in hetiang a katina chan hi chu I himna tur ka du wang chau ani chin alo ti a apa ne na asia thiam na angen to chung po a apa in ala khwa khir tlat jenga wang chuan lal fanu lili chuan achunga apa che dan chu asia thiam lovin alungai ta em maya zalen ta kanun ve theite adu zong mi pa thlan ve te chu achak to hle a ma se apa in chu asia thiam theitlat lo wang chuan shiomati in lungai takin achap ta ringot maya chu tilai chuan ama veng tu englai po azui reng thin tu kevina chu abula chuan aron kala lal fanu chu rose percent pe in alungai na te chu annem ta a lal fanu lungai lu tukte chu ipa hian hetianga ati na chan chu amanga iwang chau che ni ti hriala kadu ani ati a lal fanu lili chuan ni e chu ka hrialum ma se tu na chuan puitling kani ve to a sawa angmaya hetia khwa khir reng ni hi kaning to ni akho har thlakin malngoi yin ka in she thina sin alo ti a lal fanu lili lungai zia amu chuan kevina chuan akhonga ema ti hlim dan tur angai toileta a lili ne na chuan mun pakhat nuami ti em na tura ka hruayang che ati a ti chuan lili ba na chuan akaya rose bar moi em mai an bul chuk na huna chuan akalpui ta ani kevin an abe se ange chuan lili chuan chulai mun chu nuamati in alungai na te chu a thengil phata a chutatang chuan lal fanu lili alungai changa pia chuan kevin a chuan rose wana chuan ashwai ta ji a alungai na te hnem turin rose bar moi tak mai lili chu apethin ani ti chuan zoi in an pahni chuan an lo in po so tin an lo in mangai ta hiala ma se kevina chuan lal fanu lili chu mangai hle ma sela ajil ru thil omte chu asoi chuak ngam chuang lawa achan chu lalin anin mangai chu aphal sak don lawani ti asia za wangani ma se tum khat chu rose bar huana rose bar sen moi ber mai kevin an lili a han pek chuan lili chuan abianga chuan alo fob zewa ma se magdeu main lili muin kevin abiang a handai vele chuan lili chu ni khoshelovin atlu tanghal maya chuan kevin a chu atishil hayin amang ang ema lau thong tak chungin lili chu khuma amutir ta a ti chuan lal inveng tu pakhat ne na chuan lili ini khoshelova atluk thu chu silin arang the ang bera doctor kawvat turin ashilta a doctor te chulal ina chuan an local ngala ma se amati har chu soilo
an nat na tak ngial po chu an mu chuak thei ta reng lo mai ani chuan Kevin a le lal chu atilungai em a lal fanuli li tan chuan an ti thei zong ti ma sela engma chuan omzia anei thei chuang reng lovani ni thum lai mai ni khoshi lova aum to hnu chuan lal fanuli li chu aron har chuak ve ta hlol maya ma se van duai thlak takin asian na a hlau ni in alanga nun na nei lo ang mai hian ngoi rengin aum reng mai ani Kevin a chuan a hmangai li chu alaina tin aum dana wang chuan alungai em a ma se atan chuan engma ti thei anei box si lovani a fanu wanga Kevin alungai zia a mo chuan lal chuan a thuruk chu a soi chuak ta a ani na taka chuan kanupui lal nu kha feiri ani a antan chuan mishing pa ngai hmangai nei chu thil sualian tak anga ngai ani a ma se kanin hmangai awangin kanin nei ta ani chu ba ka ama chu mi thatak mai ani awangin doithiam ten thil sual anti thin te chu alo do dal thina chumi wang chuan doithiam sual tak mai chuan achunga chuan phubarun la in aron beita thut maya lal fanuli li hi hum him ani theina tur le doithiam sual tak mai chu nuai bo ani theina turin kanupui du tak mai chuan ama nun na chu a hlan ta ani ma se kan van duai na bel cha turin chu doithiam sual tak mai chuan akal bo ma a doi chamin lal fanuli li hi an chia alo lo mana lal fanuli li hian mi tu emo hmangaya a fo ve le ama chu engma shelo ang mai alo omin ngui tak le ngoi renga om turin achunga an chia alo ani chu wang chuan alom lal fanuli li hi mangai anei ka khaplat ni ma se ka be se lo lutukin hetiang thil hi alo thleng ta thau chu ni hi ka thei to ka chwa chung po in ka fanu hi ka veng him zo talawani ti in lungai tak chungin asoi ta a Kevin a chuan keima thiam lo vekani e lal fanuli li hetiang din hmuna din tir tu hi keima nge hi kani sin chu wangin an chia tur hi li ani ngei na turin ka thei to ka chwa do na ni ti in lal hena chuan asoi ta ani lal chuan ka pasal tha tam tak tranpui na dil turin feiri rama katir tu a ma se tu ma anla ron hlotling lawa beidongin anron kirle zel mayani achan chu julai mun thleng tur chuan akal kong chu akhirin a hau tak em a tu ma paltlang thei anla omtlat lawani ti in lungai takin asoita a Kevin a chuan eng anga harsa le hla ompo ni ma sela lal fanuli li I ka chan himna tura ani don phot chuan eng thil po ti kain huamani eng thil po ka chunga lo thleng ma sela ka hlotlin ma chuan ka lo kir lawang ti kain tiamani chu wang chuan lal ber feiri ramakal tur chuan phalna min peturin ka ngen che ni ti in lal hena chuan asoi vele a Kevin an lal fanuli li amangai zia ria chuan lal ril ru chu a hne in Kevin a chunga chuan alom ta em a feiri rama kalpo chu arem ti sakta a ti chuan feiri ramakal tur chuan Kevin a chu asakor chunga chuangin manmo takin akal chuak ta ani lalin anhena alo seilok ange chuan Kevin a kalkong chu a hau takin la om paltlang tur tam tak alo om nge ya tlang sang tak tak te le kor ruam te paltlangin beidong lovin akal zela hun engemaw chen hnuwa chuan a chau tu em awangin thingbuk hnuaya chuan thu in a ha chol ta a chutia thingbuk hnuaya a thut ha dam lai chuan la deuh taka mei cheno pang rual in fiam lai hi awa muta a an zinga then khat chuan tuibel te lo choin an thian te chu an sem ve hluma an zawai chuan an hlimtlang em maya chutia mei cheno pang rual hlim taka an lo in fiam lai a han mo chuan Kevin a po chu a harta song maya chung no pangte chuan be se na thar an siam sakin lal fanuli li alo har chwale rin na chu ane nge zual sawa
ti chuan a sakor chunga chuan chuangin malam panin manmo takin akal le ta ni reipo alakal le ma chuan suam mang pani in Peter pakhat an lo ti buai lai hi awa muta a an bula chuan kal nain an hena chuan du tok ro u he Peter chaklo tak chunga hian engthil nge moin du le miswal tak chu in ni hi zirtir na ka pe ngei don chewani ti in asoita a ama chu in be thiam tak mai ania wangin chung suam mang pani chu ol samte in a hne ta thuaya Peter thil an chu sakpo chu lak sakin Peter te chu apekir le ta ni suam mang te la ka changa Kevin an aron chan hima wang chuan chu Peter chu Kevin a chunga chuan alum em a tlangwal ingil nei na le I hwai chin na wang hian I chunga kalom hle mai I tan ti ve theite kaneyem min han shilti janpui ve theina che kane ni ngai chuan ka janpui ve nge yang che ati a Kevin a chuan kapi feji ram kalna kung khongain min ko mu theangem lalfanu chunga an chia hli ani theina turin chulai hmuna chuan kal kanga yani ati a helai hmuna tang hian chimlama kalin tlang som ipal tlang nuwa feji ram chu iwa thleng to mayang feji rama chuan ithil du chu I hmu nge ka be sei tlatani ti in alo shila Kevin a chuan chu Peter ne na chuan lom thu asoya akal le ma chuan angun nam chu a han phor chuaka Peter ne na chuan chung suam mang pani te chu engtia shem nge adu azota a angun nam lek chunga Kevinan a han pan nai chuan suam mang pakhat jok chuan alo hlau em a khongai takin min ngai dam sham ru tuna hian kanu adam lo na salutuka adam doile na tur poisa kan nei lawa wangin hetiang thil hi katitamai ani ti in asoita a chupa thu soi a han sia chuan Peter ril ru chu a khoita em maya Kevin a hne na chuan an nu na chu zwa sak turin angen ta zoka Kevin a chuan Peter thu soi chu zomin an nu na chu azwa saka ti chuan ajin kong chu zo turin akal chun zom le ta ni tlang hlawm tak tak tam tak apal tlang nuwa chuan a topa Kevin a chuan feji ram chu a thleng theita a angun nam hang chuan get pui ber kalna tala chu ti chia in a chunga chuan alu ruta ani chutia kongkhar a han hon vele chuan meikhu pante hi aron jam chuak chia ya abula chuan limthla dum tak mai hi alo langa chu enge ni po a sia chu ma chuan Kevin a chulan hmuna chuan ni khoshelovin atlu zui ta ani Kevin a han har chuale chuan ama a chuan feji rama anlal ber ni om tak mai hi lal thutlenga hian alo thu a Kevin a chuan a hne na chuan kapu ke hi Kevin a kani a barnika lal rama changa lokal kani e kanlal panu chuan an chia tuarin tuna hian nun na nei lo ang mai in ngoi rengin a om reng mai ani a chung an chia chu hli ani theidan tur khongai takin min shil thengem ti in angen ta a feji lal chuan chu an chia chu kalo she to lum lal fanu li nu lal nu chuan feji ramdan abo chia ta wang le doi thiam ho thil chalo ti thin te alo do thina wangin lal fanu chunga chuan an chia hi alo thleng ta ni lal fanu li chau chuan a chung an chia chu a hlip theidon bokani ti in Kevin a chu alo shila Kevin a chuan keipo hian chanpui theina kanei ve ngem ti in alo zo thuaya feji lal chuan nangma chau hi la om tam tak pal tlanga helai mun lo thleng thei om chun ini a chu wang chuan magic dam doi tui kapiang che chu magic dam doi tui chuan lal fanu li alo har chhuale theina tur chuan a chanpui theyang amai ro chu magic dam doi tui chuan na a thole tholo tur chu lal fanu li a ain ngat thung do na ni ma se magic dam doi tui chu hi inei theina tur chuan ka thu khirte I chan thei angai bok do na ni ti in asoita a
Kevin a chuan ole te reng mai ka thei top ka chwa don nia alo ti a Feji la chuan ole a tha e ani chuan zo na chu kan zot nga lang che a pakhat na tan chuan mihring nuna thil hlu ber enge ni ti in Kevin a chu a zota a Kevin a chuan mihring nuna thil hlu ber mo chu enge nyang o ti in hria chhuah tumin nasa takin angai tua ta a Ajil ruwa chuan lalfanu lili ne na lim taka hun an mandun lai te lalfanu lili chunga an chia alo thlen nuwa ama akhongai na wanga alungai tak zia te lalfanu lili alo har chwa le theina turata na hun har sa le kongbum bau tak tak apal tlang dan te chu alo lang ta war maya Feji la chuan Kevin a in ngai tua muk tak mai mel chu enin athil ngai tua te chu a she thiam ni in alanga Kevin a chunga chuan doi a han chama chu vele Kevin a ma chuan lalfanu lili ne na hun an man dan te chu alo lang ta a chumi nuwa chuan lalfanu lili hlim thla pahnih hi aron lang le a pakhat zoka chuan lalfanu lili chuan rose parsen tharlam sar mai hi akenga pakhat zoka ve thung chuan rose parsen khoro vek to mai hi akeng thunga chuta chuan Kevin a chuan thil hria chhuwa anei ta a mihring te nuna thil hlu ber chu kan no pan lai rilru thiang hlim tak kan nei lai hun kha ni tiin Feji lan ne na chuan a soita ani Kevin a chan na fing tak mai chuan Feji lal rilru chu a hne ta hle maya Kevin a hne na chuan magic dam doi tui chu pe in a man dan tur te a shil ta a he magic dam doi tui hian thlai le pangpar te a ti thar le theya chu lalfanu lili tan po Asia na ani le theina turata na nar poimo ber ani don pokani ti in asoita a Kevin a chuan Feji lan ne na lom thu asoi nu in anlal ram lampanin manmo takin akir le ta ni Kevin an lal in atlen vele chuan lalfanu lili pindana chuan akal le ngala lalfanu lili chu ngui em mai hian tukver pula hian alo thua lalfanu lili mel ngui tak mai a hmu chuan Kevin a chu ajil ru ana em a ma se lalfanu lili chuan rose huana rose parsen moi ber mai a pe kha alo la hum rengani ti a hria chuan anin mangai na po chu chete dal chuan alo la sheve ni a ring ta a ti chuan Feji lalin a thu shil kha a she chua ka magic dam doi tui chuan rose par khoro vek to mai chu a han le ta a chu vele thileng tak mai hian rose par chu ron hwal velin alo thar lam le ta sar maya Kevin a chuan lili hena chuan lili khongai takin kan pahnia hun hlim om ta kan man dun lai te kha hria chhuwa le hantum sham te kan rose huan moi tak mai le a chunga rose par moi tak tak mai te kha han ngai twala nang ma adak magic hi bele tin kanin mangai na hi hum him sha mang che khongai takin lili ti in lili hena chuan a soita a Kevin a thu soi a hria chuan lili ngai tuana chuan Kevin a ne na hun hlim om tak an mandun lai te chu alo lang ta war maya alungai ber lai le a hlim lai po a akianga Kevin a om reng thin dan te chu angai tua chuak ta a anro chuana Kevin a fom phachak ber tumpo chu angai tuana chuan lo langin ajil ro chu aron har chuak le ta ani ti chuan an pahnia anin mangai to na chuan lalfanu lili chunga an chia chu ati cheta ani lalfanu lili chuan Kevin a hne na chuan Kevin kanun namin chan him chaka wangin I chunga hian kalom hle mai ti in asoya Kevin a chuan nilove lili keima ti bi kan hlei nim I chunga an chia hlip tu chu nangma po hi inive thawalum kanin mangai na hian magic power chak tak mai asiama chuan an chia chu a hne ta ni ti in lim takin alo soi vele a an pani chuan an hlim dun to hle ani lalfanu lili chunga an chia hli ani ta ka wang chuan lal chu alom em a lalfanu lili le
ama veng him tu Kevin ate anin ne chu arem ti sakta a ti chuan lal fanu Lily le a bodyguard Kevin a chu ropui taka in nei in an dam chung hun chu lim takin an hmang dun ta zel ani